Ole, cibai leve kule. Nimin lama video kan siama edit na lampang kalau ti sual lau maya. Ti sual wangin itu wa kan post zoya link te karon share zoy mana maro chu lo du thu lo sam le lo deu wang khan kan han ti thale don ani le tuna kan video siam tur hi attendance kan mark dona khan buina tam tak kan tok thina mi then khatin voina nimina ka pe therang sia voina ka pe theilo wa han ti te tamzo khi chuan submit button alang theilo ti kha kan buina ni a submit button hi alan dan tur engani criteria oma chumi ani lo chumi criteria ani lo chuan submit button hi lang theilo ni khalam pangkha ngai to lo khan submit button alang theilo hi kan tingot zela khami engwangin nge lan theilo chhana te kha kan soyanga tin submit button alan lo chan le atlan lo chana kha kan hrianga khami alan lo chana siam dan kha kan soitel don bok ani chuwa chuan video hi uluk dewin enila nakina submit button alang lo kan ti le ringot lo khan engwangin nge lan lo ti te kha hriat tumila thil harsa ni lo thil tam a lova chuwa chuan thiam kan tum ram ramanga mania engemo alo dik lo deu pon siam le thei mai tura mania intifel mai thei tur ang khan khatiang khan in ro manila a thain kan ringa zirtir tu kan ni a kan mamo ang chin hi chu thiam thei tur ngai kan ni a tunlai technology sang to a zong zong chuan kan thiam lo mai thei amaro chu kan mamo chin ang tal hi chu thiam tumila turmi po hi atam lova thil tamani lova thil pani pathum le kan ni a chu chutia lo om chon chutia ti tur chu ti kha hriat chat chat kan tum anga chutiang chuan midang ti boi lovin mania ti thei dan kan zong don ani lo chuan hei hi kan man reng tur zitit tu kan tho chu chu kan man tur ani hmela chuwang chuan nge ni kan thiam kha tha tin a website lampang te kan han mo pu ve le ringot thina ani na chen a om thei lain midang in an ti theia kan ti thei lo na chan bi ka kha keima ni phone lampang te po khani ve theia tin kan thiam lo wang te po ni ve thei chuwang chuan a midang mo pu lo mania kan ti ve thei mai na tur khan uluk dewin kan endonia le masabera chuan chrome khan an lut phot maila o chumi ma chuan thil pakhat kan soile lo kanga kan phone hi maintain that turani mo maintain that turani hei puitling kan ni vek tlang pui fa te kan neno pangten kan phone ten khoi thina games ten lo download ta a rem le a rom te khat deu nan lo da a chuwang chuan phone te po ati buanga khami phone muang khan location fits te po he ti boi ve theya chuwang chuan kan phone te kha games an lo download ni pon ngani apoi mo lo tur china kha pai ve kha thiam taila tin maintain tha taila tin apps reng hi a update ber hi kan man bi kha chuan kan man lawa chen tin ana en lock taila play store a hian ke po hi man bi khowa hi chu kan neya tuna hei check update hi ni tin deu thoka ena hei ten update tur lo tam le to khop maya a song song hin ka update lo ni ka man bi chau zela hi ka update lo hi ka da ve nual thina ni chuwang chuan in man bi in ta na poi mo bi ka chu ta tang hian kha to khen update hi check ve reng ula a app sa hi update ber mang thin ro ti kha kan soitel le du'a tin chumi do ta chuan soyang khan in phone hi maintain thaul hetila hian atlang puin hei hi cleaner hi phone a kan nei tlang pui to a om tlang puya hemi cleaner te po hi kha tokin ni ni dan vela te ti ram a tha ani le chuan kan han lut do nanga chrome kan lut top photanga ngo chrome kan lut top photanga chuan hei hi tuna ka chrome hi ti hian lo om ta a hei tila hi in muanga tep khi pathum ka nei ni hei hi heta hian tep hi khatni thum ka neya kan da bel deuh chinanga kan hriat thiam theinan tuna khon khu tep khu pasari ka neya khu te pakhu mi then khat kha chuan som sari chuang te za chuang te nei thina ni hei hian chu chuan chrome hi akets te atitama chrome ati muang boka location fits te kha ati boi theini chuwang chuan he atte pa hi clear ram man lo chuan clear ram a tha ma tiang kan mangzawa kan chuak topa tian ate pakha lo in kho zel tam tak kan nei ta chu te clear da na hi tian a om ta tian ate pa zel tian han tila tian han paila a pai thei ta ma ro chu tam lutuk
za chuang te in lo nei chuan khatiat nuai vek kha boi thla ka chu wang chuan he lai a chung sir 3 dot menu a hian click ila close all tab a pathum na hian close all tab a oma close all tab and group hi kan tianga ti khan a tab zong kha a in pai vek don ani kha lo maintain tha ve ila chrome hi kan mang jing box ya ti kha kan soitel ma sele do ni le chuan thupui tak tak kan lut do nanga VSK kan hin log in anga masabera chuan VSK kan in log in anga attendance kan lut anga teacher attendance kan lutang ti hian mo masabera chuan submit button alang lo wani submit button alang lo enga tinge lan lo kan ti chuan kan en masaber tura chu your location hi a om lo mo chuan hetilai noi a sen in zia khin chiar taila note hi if the distance is less than 200 then the submit attendance button will appear in distance hi meter zahni aya atlem huna submit button ron lang don tuna hen enga tinga submit button lan lo kan ti chuan at noi chi hin chiar leila your distance from school location calculating a calculate ani enga tinga calculate chua theilo kan ti chuan school location o oma I location o om ve si lova mo thil pahni in car I location I om na le school location in car te dona school location o oma I om na kha om a om ve si lo chuan I om na mun location kha om ve si lo chuan a calculate theilo ni ti hian calculating han om char dona ni chu masabera chuan achana ni ta chu achana chu your location lang lo ani your location enanga submit button lang lova enga tinge kan ti chuan your location I location om lo chu masabera I location a om lo chuan eng tin nge iti ang ti kha kan sei masakber turani thil chi sang pathum ka sei dona ta hian a masabera in ti tura chu location a om lo chuan your location a om lo chuan in Chrome gets in clearang in phone in risatang chu step khatna chuan chu kan ti donang hi kan in log out liang hi in man zo chun log out nge tur in log out lo chuan a session a time out ale peka in lu khan a boy thei chu wang chuan le tuna chuan Chrome gets clear dan kan sei don ani Chrome gets kan clear don chuan a application information a luanga ya chu lu dan chi ni ka sei dona Android ta hi chuan hi a thei de uvekanga iOS lampang Apple lampang hi chu ka hrechi alova iPhone kan ti ho kha chu ma sa zo ka chuan setting a kan kalanga chuan a hnuai kan hoi thla anga apps alo omanga apps a kan click anga alo om le trawa manage apps apani na manage apps kan kalanga heta hen I apps nei zong system apps kan ti ang te khatiang kharon lang vek do na ta hen Chrome zong do na ni mara chu Chrome zon kha a boi thla deu ten ti thla alphabetical order chon om thona a zon vak ngai lo khan ti la hen search a hen kan click anga Chrome ti kan tai pang khiron lang Chrome a hen kan lut anga hey Chrome information chu apps information chu ni ta hen ten kan lut thei chu apakhat na apani lela chung kha I all sam ka sei to ang khan Android ai chana thei deu veka Poco te Samsung te hen thei lo om mai thei chu a Chrome a khon click zeu ni lovin han click wang la khuron lang don ani ma khuron lang don khoi app sa poni vek app si du ten an click la khu amar chu aron lan da ni zia ka khu chu a dang shetang khatiang khan a information a lu don chon in click wang anga alaya I in zia ka khu bial thai bial chung I in zia ka khu apps information lu na ni kan han lu tanga he tilaya setting atanga kan lu ne khan alu na hi nang che ni chuan ti khan Chrome information a kan lu ta kan ti tu chu gets kan clear don chuan he tilai a hnuai hen en phela force stop ti te uninstall update ti te disable ti te clear data ti te oma clear data hen kan click anga clear cache om ta ni clear cache hi kan click anga kan okay ang chu clear cache dan chu ni mo Chrome clear cache kan clear ang ti khan
ti khan kan phone kan restart anga kan ti thale ang kan lut thale ang chu a step khat na chu chrome clear la chrome catch ka clear la restart ro kan rom ti thina khan chu ati dan turani step 1 step 2 a chuan tuna step 1 a chrome I clear ra catch clear ra in lu le nu khan tuna kan han lut le chinanga kan log in le chinang sorry student lo ma ka tem sa chrome catch kan clear to a maro chu your location ala om lo chrome clear chrome catch clear to nu khan your location ala om lo a thena chuan your location here on om to ang mo then khata chuan your location here on om to nga maro chu your location hi ala om lo fo chuan a step ni na kan kal le ang chu chrome a hian location permission kan pe ang chu mi kan ti don chuan kan chuak le anga kan log out le ang ti khan kan log out le anga chuan chrome a location permission kan pek don chuan na china kan lu na chi khan chrome information a kan lut leng a toy zong kan lut tong setting atanga he te vakol lo khan I toy zong te kan lut tong kan lut ta a chuan a hnuai a hian apps permission ti a oma apps permission ti hi kan han click anga chuan heta hian hei location a chung ber hen om ta hei hi alo om lo mai the ani mo a om lo chuan a hnuai ho hen location ti search anga mo camera contact ti vel khi mujing a khona lo omang location I click anga chuan hei hi do not allow ti hian alo omang ti hian alo omang chu a chung ber allow while using these apps hi I thlanganga location permission I pe ang chuan hei hi use precise location ti hi allow in off chuan hi on bokang chu location permission pek dan ani khami nu khan location permission I pe ta chia ta a chuan ti khan I chuak le anga I log in le ang chuan a thena chuan allow thei to ang allow thei to ang khami step ma saber clear ka chi ti khan a then chuan a thei anga a then la thei lo chuan tu na mi step kha in ti le ang tu na mi step a ala thei lo fo chuan step 3 a kan kal le ang chu site setting a VSK hi kan allow tang chu a pathum na chuan ti khan kan han log in le chinanga kan log in le chinanga alo muto mai theyam la mu chuang lo thil pahni kan ti to khan a then chuan a mu to ang he location hi mu to ang a then chuan ala mu lo ang ala mu lo om chuan tu na mi step hi in ti le ang kan log out le photanga chuan a pathum na ro chu chrome information akal to lovin ama chrome a hian kan lu tanga he tilai tab omna bula asira 3 dot hi kan click anga chuan he ta anhoya hian setting alo oma setting a kan lu tanga chuan anhoya kan scroll anga he tilai hnuai tanga palina hian site setting ti lo oma site setting a kan lu tanga chuan location permission zinga hian location a omta location kha chung bera tuna chuan oma chung bera lo om lo chuan in zongang location a in click le ang chuan in click anga khu https VSK Mizoram ti lo ma khu allow in block kani mo allow in block zinga lo tel chumi a in block chuan VSK a khuan Amazon a hini click anga allow itiang ti khan allow in allow to chuan hemi achung hi chu khoya ngai lova alai khu in select anga achung location allow in select anga ti khan I allow chia ama mi zongjong iti to nu khan I location kha chrome a hian allow ala pelo ala block tho tuna khan I allow chia ti khan iti le anga location chu aron mu to ang kan ti chinang ngak retila ti khan location of muta location your location ron om ta wang mai your location ron om ti khan kha location mutheilo your location mutheilo solve dan ani a khatiang khan ama sabera tangin ti chawanga a the hun huna khan I location ron langang
kha kha location your location lan lo awanga submit button om lo siam rem dan alo ni le ta ni chuan adot le chuan your location om tho si hian submit button alalang lo le ta ni enge chu chu chan kan ti chuan heta hian he hin share ula nachina note chu kan share to a your distance from school location is sangkhat le zaruk something mo sangkhat zaruk something ani a zatni aya tlem nge ngai your location hi zatni aya tlem nge ngai chumi ani lo chun zatni aya tlem lo chuan submit button alang thei lo hei hi problem in nei le the ni chu chu engtin nge kan solve fang ti kan soi le don ani le amasa a chuan location your location le school location alang ve a submit button lang silo a chan chu I distance al halotu amasa zo ka chuan hei hi a solve tan turani school location adikem ti I enang school location adikem ti enang le tikhan school location dikle diklo kan endon ta a ani chuan hetilaya school location a hi hei hi longitude le longitude hi I chin chiang kan chin chiang kan ziak chu ka ngai 23.731.900 le 92.694 khu ka chin chi ani in ziak chu ang school location zo ki school location adik le dik lo endon chuan kain log out ang chuan Google Map kan kalang Google Map kan kalanga hei hi ti hian atira aron lang tian ke chu ti khon khu ka da sa mai a nangma ni a khan hetiang hian aron lang ve lo mai theya khu en ula in lem lang lem lo khwan hetian ron om the ni ti hian ron om the ni tiang khon mo khu lang chiang lo khon ron the ni hu tianga om chuan khu tianga lo om chuan hetilai achunga ka ko hi hei hi in clicanga kan clicanga chuan map type a hian satellite in thlanganga chuan achung sira x hian in close le anga tikhuan satellite ang in ang khan ron langang chuan map khati khan en alo nom ta ni chuan in school location chu adik le dik lo I en du ta a I en don chuan nachina khan in school location hetilaya VSK om to kha kan chin chia to a chu achunga search here tia khian kan type chuakang search here tia kan click zewanga alo type theyanga kan type ang 23.731.900 hi la chi chiu tania long chi chiu tin type le dona comma in da ang comma da tu 92.694.200 chuan in search ang kan search anga khami location taka kha khu asen khon roi mark ta ni asen khon roi mark ta ni chuan kan zuk en ta a khu keima a chuan kan school ani khumi ain mark na school langa khu kan school ani chuan ka school location adik ka school location adik chuan chuta chuan in school location khumi aron ko ka khu lo dik lo ta se engtin nge itiang ti kha kan soi leang chuan khu in school alo ni lo ta ani mo in school alo ni lo ta ni in school ani lo chuan in school izongang mo in school izongang ti khuan khoilai nge ti khan konga tangvel khan an chu ta ula entina na he tilai ainon middle school hi kan school kha lo ni ta ni mo kan school kha lo ni ta tuna chuan he tilai mi kha hetlai mi kha hi school omna ang khan ron zia kama se school location hi adiklova he tilai mi zo khi school location alo ni sia khami ani chuan school location hi siam thatangai chumi kan siam that don chuan hetiang hen ron tiang ama sabera chuan ti hian a oma achung search bar hian enta ula khita khian na china search your school location omsa khala langreng ta ni chu khi I close ang asira x te khi I click anga I location omsa khi pai photang sira kan click zawanga sorry click double ani kha tikhian search here khan ron om le anga
chutia a om lai chuan isikul hi ti khuan school zone atak khuan izuk met wangwangang pin izuk dropang school zone a khuan kan zuk met wangwanga ta hian I du thu sama chuan in office zone vel hi click ro in office zone vel click ro kan click wangwanga kan pin ron drop ta ni pin ron drop chia khan mo heavy hi chuten nuk niam mai ula pin ron drop chia khan achunga khian a location aron langnga lani ki search bar a khian chu in school location dik tak chu lo ni ta a he location a hi tia a omang chi hian in screenshot anga in udice code nen kan ne na mo engani school location thak thei in district an mai thei DPO lampang apon mai thei khami ne na khan in thonanga in school location in siam thati rang chu school location dik lo tan chu tiang chuan in school location in siam thati ranga chuan alo dik to ang chu school location dik lo siam dan alo ni le ta ni atot le school location kha kanin login le lokanga school location kha alo dika mo school location hi adik sia tikhani zuk ena school location hi adik sia your location zo ka hi alo dik lo ni school location chu tikhani zuk ena adik che ka school location adik box si lova ka school location adik box sia hei hi distance hi ala tam lutuk iti chuan nangma location zo ka hi GPS in affects dik lo tina mo school location adik sia school I om box sia school location adik box sia location hitilai distance si ala hlat chuan your location hi phone GPS in affects dik lo tina ni chu engtin nge kan siam thatang ti chuan kan log out le photanga Google Map atang khan kanin en le photang Google Map kan han lut le anga ti khan Google Map kan lu khan na china ka lu na khati khona la oma chuan Google Map atang hian I location effect chang chu I location effects don chuan hetilai ka ko hi hei click turani mo khu I click ang location I click anga nangma omna khumi apol khuan aron indicate ang khu I omna tak ani lo chuan soyang khan I GPS hian I omna location affects full ti na tuna chuan khu tian enta ula ti khuan in school he ta in school om ta in school om reng si khan I location khu in school bula om si lo chuan I GPS in I location affects dik lo ti na chu hriat tur chu mi alo ni chuan ati dan tura kan soi leang ati dan tur kan soi leang ama sabera chuan na china information kan luang khan Google Map hi engani ilong click anga ilong press anga information ai kalanga ama sabera data hi clear vekanga clear data itianga chumi data clear all data ai kal lenga okay lenga data zongzong Google Map data omsa zongzong clear vek photang chuan chumi iti zo chuan uninstall update ikal lenga update zongzong install le uninstall pai le vek photang chuan chumi pai zo chuan phone restart anga phone restart zo Google Play Store ikal le anga Google Play Store atang hian search anga map itianga Google Map hi ni Google Map hi update he po update omani hi hi update le vekanga chuan location en le ang hemi update zo vek non location en le anga chuta chuan location kha lo dik to turanga yani amaro chu location kha alo la dik lo fo ani chuan phone kha hard reset mo phone hard reset anga yang chu your location dik lo chin feldan ani kha tuna kan topic chu ni ta atop nan kan soi thale anga ama sabera in log ina attendance sign luta submit button alo lang lava alo lo chuan in masak ber tur chu your location in name your location in nei lo chuan iti masak ber tur chu Chrome ket si clear ang phone ni restart ang log in le anga chuta chuan alo om to mai thei your location kha
ala om lo chuan chroma location permission i pele ang alo in pek sa to chuan alo in pek sa to chunga ila mu theilo ni chuan site setting a khanikal le ang site setting a alo in block theya a block a kha I honganga chuan I ti thaleang ti chuan your location chu a mu to tlang puyang chumia la mulo fo ani chuan your location kha ala mulo fo ani chuan miron hriat tir donia adot le chuan your location of mu a school location of mu boka ma se a hlalu tukani chuwang chuan submit button a lang theilo chuwang chuan chutiang alo ni chuan ma sabera school location kha adikem ti enang school location ila chua kanga google map a I type panga google map a I type huna school location kha adikem ti enang school location kha alo diklo chuan adik zoka kha school location update turin ka hne na mo Rajiv athne na mo in thonang a screenshot le you dice code nen chuan school location alo dik to a I location nen alain hlat lutuka chutiang ani chuan I location kha google map mangini enanga I omna hmun I location in fetch tiranga in fetch tir khan I omna mia lo deya I lo om chuan Google Map vela kha clear cache te clear data te uninstall te khatiang khai ti vekanga chumi nuwa iti zo in en lenga I location kha alo la dik chon lo chuan I phone hard reset tirang phone hard reset ngai kherlo khan adik thei tlang pui karing phone reset hard reset ngai kha chu karin danin 1% vel ba kin ngai lowang khatiang kha a om tam lo maro chin share tur chu in phone ka maintain tharo rit lutukin da su thalak le video te da tau su in ma mo chin bag da su khang khan thil phone a hian tam takin ati muang thei chu chuan har sat na athlen ve thei bok cheu chumi in hard reset ero chuan chu ho zong chu bo ve kanga phone thar ang lakin in nenga mo games te khatiang chi thalak le in da zong kha bo ve kanga chu ta chuan in thei to ang karing chumi angai kher lo tur chuan in phone kha maintain tharo kha kan video siam thei chu ani kalome